Ole chỉ bay ole bây giờ cho nên chocolate biscuit cả rồi xem cần tuma ban rồi tour hi icing sugar chini herlip khania chuan hi chocolate powder chuan hi baking powder chuanin hi maida chuan hi alpi pumpi ania chuan hi butter chuan tuna chuanin butter kha kan video masa ang khan kan lau chocolate patanga chumi nuwa kan siam chho tan do ani ihan butter ha kan chocolate cha charanga chuan tuna chuan icing sugar kha kan lau telang hei hi du thun dana zirin tel hemin tel te mai tur ni a ten thum kan telang han hei ni han ten kan mix de cha charanga chuanin hei hi bawng hmute ni a bawng hmute hi tlem te kan telang tlem ti khanin kan phol le nga chuan tuna chuan artui kan lo tel tawng artui hi pumhnih an kan mix le anga kan lo mix zauta a chuanin maida kha tai hanin kan sok anga kan ve deuh lek se voin cha sem ka tuma kan ti deuh chu ni kan na ni ro so chuanin hei hi engoi ro baking powder kan tel khotang baking powder hi pian chan ve to
mix sanga chan kan thil mix kha azat ve kan polang azat ve ai tam ma chu hi nem lu tuk tor ani lawa anem lu tuk chuanin kan nakena kan or huna khanin a chhunga hmin thin lawa chuwang chuanin khal moi tok nem moi tok khan khal lu tuk pawh kha a tha chuang lawa hian kan lo hmet pa char chara hei akhal le nem dan moi tok chu he ti ve hi ta a dem lu tuk lo khal lu tuk lo ti tu ania chuan he hi fridge khanin minute som panga kan da le to ni chu chuan tuna chuanin a cheina tur chocolate a cheina tur kha kan nau siam le to ang maida kan da le phutanga yan ni chuanin chocolate powder kha chu hindu tak deuh chuan tel cheu pawh kha thea chuan baking powder kha kan tel le anga hi kan hmet photanga a color hi duain atak lo chuanin chocolate powder kha kan tel bil le mai do ni chuan hei hi na china bi kan da ban kha kan mang le ang a cheina tur kan chocolate siam to ka he lo in ready ta der me kan he le eme apa he hian fridge ha mini som panga kan da le don ni ole kan no le ta hei fridge ha khai mini som panga kan da a chuan tuna chuanin a shape kan lo siam ta dang yanin volte ang khan ti ganin shwai na turania kole hei kan lo lum zo chanta yangan volte angin ti ganin kan tinga
hian chuanin hei hi a cheina tur chocolate kha chocolate powder tanga kan siam ko kha bolte ang thebin ti hianin mum le don ni hei ti hian kan ki le don ni Pale hei kan cheina tur chocolate po kha kan lo swal mom zauta hei ai hianin a te deuh leka kan thia chuan hei hi tiya kan ti lenga chuan chumi zo hemi kan swal mom kha ta hian kan da anga hei hian kan nemanga hian kan tiang chuan a sir ta kan siam rolanga hian a design kha kan siam don ni chu no pang lom zong chuan hei ta hianin kan eno dana tura khanin refine tel ka hnoi to a chuan taran kan da anga khana dang po kan ti zel don ni hian kan ti zel lang asir ka ti khan kan ti ko langa kan video masami ang khan du chuanin fork in a chunga hianin design pok ka kan siam thei tho kan du thot chuan he chuan he ka siam lawa ole hei kan lo ready ta kan cookies ko tur kha chuanin hei hi thir bel kha kan lo chuang sa a kan lo preheat to a chuanin amasa kan video masami ang khanin kan ur le don ani ole hei kan thirbel po ka kan lo chuang sa to a ta hianin kan cookies kha kan ur don ni chumo hei tihan kan da dona asa don to pot pani tingai ole hei ka hlang kai ta a thirbela khanin chuanin kan thirbel man kha a cha deuh hlek chuanin gas kha simin kan uranga ti chuanin minute somni panga vel kha kan uple don ani ra chuan kan lo chinang a china hianin steel hi man kher tur ania glass vel te man mia lo tur ania a chan chu glass chuanin nge tui hu te ada khola kha khanin kan cookies ur kha ti chevek theini chu chuan hei puanin chunga khan kan da lenga chuanin minute som ni panga kan uranga chuan kan en chin le don ani ole hei kan lo le ta minute som ni panga zo nuwa khan kan cookies kha kan nau en to ang le ko min vek to ni me la tang khon min to ko tui don lut tok chana min nge min lo en chin nan ko min vek to ni ko to po ina kan lo ti ve the nia heng hi mani ina kan ti theu the don ni chu chuan tuna chuanin kan lo thur chhuak to anga khan kan thuranga kan da yanga ti chuan e thei to me don ani chuanin hei kan channel min lo clear sak tu te zong chunga kan lom em a ti chuanin min la subscribe ve lo tu te po khanin khonga in min lo subscribe a min lo like sak torin kan ron nge na cheu hei kan chocolate cookies kha hei kan lo phil chinang hei chung po min vek ani tui don lut tok khati zong kha kan cookies ron siam recipe chu ni a chuanin min lo like a min lo subscribe torin kan ron nge na cheu kan lo me